Brandon leh Brandy hi college atanga inzui tawh an ni a, an innei atanga thlaruknaah an lo hisap lawk angin Costa Rica hmunah hian an zin khawthawng vel a. Tichuan, Mel za leka hla Corcovado National Park hmunah chuan an kal leh dawn mek a. An tum hmun thlen nan chuan minute 30 thlawhna lian vak loa an chuan a ngai leh phawt a. Thlawhna chuan hi Brandy hian nuam a ti teh chiam lo a, tuna an chuanna tur phei hi chu thlawhna lian vak lo a ni leh nghal a. Brandon-a chuan a hma berah hian thu ang hmiang a tih pawhin Brandy chuan a hnung chiahah thian thu zawk teh ang, ka ngaih ngam zawk a ti a, tichuan an thu fel ta a. Passenger paruk chiah an awm a, a tawp ber lo lut hi Michael-a a ni a, Costa Rica-a awm sa hi a ni a, he thlawhnaah hian a chuang fo tawh a. Thlawhna a han thlawk chhuak a, vana a han invawrh chho tak chu Brandy hlauh tak chu a ni thin a, che lovin thin thaw dep depin ka awm thin a ni a ti. Costa Rica hi ram zau lo tak a ni a, ngaw a chhah tha a, tlang pawng sang deuh deuh leh thingkung lian tak tak te pawh a la tam a. Chhum a chhah deuh phei chuan thlawhna hniam te te a thlawk thin ho tan chuan Fimkhur a ngai thei viau mai. Michael-a chuan pilot pahnihte inbiak dan chu a ngaihṭha chiah lo a. Kan awm mekna hmun hi a dik lo em ni chu aw tih turin map te chu an kawkin an entawn sek mai a. Sawi tawh angin an thlawhna hi a len vak lo vangin digital map ni lovin paper map chu an thlawhna hmun vel en nan chuan an hmang a. Chhum chu a rawn chhah telh telh a, engmah a hmuh theih loh tan ta. An hma lawkah tlang lian tak a awm tih pawh an hmu thei ta map lo mai. Brandy chuan chhum chhah dan em em chu a ngaih tha lo va, nakin lawkah chuan an hma lawka tlang lian pui lo awm chu a rawn lang ta thut mai. Pilot te chuan an thlawhna chu control an han tum a, mahse an lo thlawk chak si a. Passenger te chuan an hma lawka tlang chu an hmu chiang si a, an au chel chul ta mai a. Tichuan thingkung te chu an su phei ta pawp pawp mai a. An ri phei deuh ta pawp pawp mai a, Brandy chuan kan thih loh hi ka ring tawh lo a ni a ti. Brandon-a chuan, Ka han harh chu ka taksa chu lo vawt em em mai a, ka ke te chu a khawng vek a, ka ti che thei miah lo va. Ka bulah chuan Brandy chu thi kai nuai chungin a lo awm a, ka au vak vak a, tichuan a lo harh ta hlawl mai a. Ka lawm hle a ni ti a. Brandy chu pawn a han chhuah fel hnu chuan an chuanna thlawhna chu a lo chhe hneh hle mai tih a hmu a. Pilot te chu an thi a, a han hmuh theih maiah chuan German mi pahnih an lo dam chhuak ve a. Mahse an thlawhna tui chu a la put nasa mai si a, Brandon-a lah chu a chhungah a la tang a. Tichuan mei chu a lo alh tan ta. A keah chuan delh bet tlattu a awm avangin a chhuak hlei thei lo va. A tawp a tawpah chuan a chhuak thei ta hram. Thlawhna atanga la thei ang berah chuan an tlan ta vat vat a. Hmun him chinah chuan an awm vat a ngai ni. Thutna hmasa berah khan lo thu se chu an thi dawn chiang khawp mai. A chhan chu kan hmuang hian thutna hmasa ber seat kha hmuh tlak pawh awm mang lo khawpin a chhia a ni. A seat hnung zawka an thut avangin an him a ni tih a lang reng mai. Brandon-a chu a inhliamna ang reng khawp mai a, an thian pakhat Sidikai chu a hliam lo phian a, mahse a thluak lam a chi ai buai ve thung. Brandon-a chuan, Mi paruk kha kan chuang a, pakhat chu thi tih kan hre chiang tawh a, tunah pali dam chhuak an awm a, mahse mi pakhat Michael-a kha a kim ve tlat lo, tiin a ngaihtuah chhuak a. Michael-a chu a awmna hmunah chuan a rawn harh chhuak ve ta hlawl mai a. Kan accident a ni tih chu a hre ta vat bawk a. Khawiah nge ka awm tiin a meng buai ruai a, khawiah nge thlawhna chu awm tiin a zawng nghal vat bawk a. Mahse, engmah hmuh a nei mai si lo, mak a ti khawp mai. Michael-a hi thlawhna atang khan a invawrh chhuak a, tichuan thlawhna tlakna atanga fit 200 vel a hla a awm ta a ni. A inhliamna viau a, mahse a na ni tih pawh a inhre mai bik lo. A chuap lam chu a ti khawlo deuh a, a dam chhuak thei pawh chu mak tak a ni. Mahse a dam chhuak chho zui zel ang em? Nakinah chuan a thianten an au thawm chu hria a, engtin tin emaw an inpawh thei ta. Amah chauh a ni lo tih a inhria chu a lawm khawp mai. A chhan chu an hma lam hun chu a la thim nasa mai si a. A thiante chuan a inhliamna viau a ni tih chuan hre thei mai bawk a, internal bleeding a nei mai ang tih an hlau khawp mai. Michael bakah hian Alvaro pawh hi a inhliamna phian a. An dam chhuak lo mai ang tih chu hlauhawm tak a ni. Thlawhna atang chuan radio ri an hre thei ta. Midang biak pawh theihna chance an nei a, mahse thlawhna chu puak mai thei dinhmunah a ding reng bawk si. Duhthlan thiam a har khawp ang. Brandon chuan ka zu kal mai ang, kan dam khaw chhuah theihna a neih chuan tiin a sawi a, mahse Brandy chuan a phal vak lo. Mahse beisei dang an nei tawh si lo. A zu kal a, radio pawh chu a lo hman theih ta chuang lo va, an beisei neih ve chhun pawh chu a bo leh ta. Nakin deuh chuan ruah rawn sur a, hliam na tak mai nei Michael-a pawh chuan a tuihalna te pawh chu a ti raih thei deuh ta. Thlawhna al hluah hluah te pawh chu a lo mit a, mahse khua a tih vawh zual em em avangin anni hliampui tuar tan phei chuan a hriawm dawn chauh a ni. Tichuan thlawhna chhungah chuan an va insawn lut leh hlawm a. Nakin deuh chuan thlawhna thawm, anmahni rawn zawngtute thawm chu an hre thei a. Theihtawp chhuain an han au a, thlawhna ri lah chu lo hnai zel a, an lawm hman tawh khawp mai. Mahse chhum a zin nasat avangin an inhmu fuh hlei thei lo, an thlawk liam leh ta a ni. Tunah chuan an beidawng zual ta em em mai a, an awm rei zel a, thawm te an hre zel a. Brandon-a chuan a nupui leh a thiante chhan nan a intih pachan a ngai nei tih chu a inhria a. Inhliam ve lo Silikai nen chuan an bungraw phurh te a tlakna hmun ni awm chu an va zawng dawn a ni. An awmna atanga hla lutuk lovah chuan an thil phurh leh an bungrua te chu lo tla khawm nuai mai. A tangkai tur ang ang chuan la khawm a, tichuan an han let leh dawn a. An kal thui loh tehlul nen an let thiam ta tlat lo. An han hawi vel a, hnung lam leh hma lam pawh awm lovin a inang put tawh mai sia. A ni lo lama an kal vaih chuan an inbo hlen daih thei a. An thiante chu an au ta chiam ringawt mai a, tlema tlemah an inbo tep chu a ni. An thil lak ang ang te chu an han inthuam a, Michael leh Alvaro pawh chuan eng em an la ti bik lo a, Alvaro chuan Michael-a hnenah chuan E kan dam chhuak em em ang, kan tha leh mai dawn alawm tiin a thiam ang tawkin a lo fuih ve a. Michael-a chu a chuap leh lam chauh a tha tawh a, a tuk a dam thleng zo angem tih chu zawhna lian tak a ni. Brandy chuan Michael-a chu an zingah thi hmasa ber turin a ngai hmiah tawh a, zan a lo nih chuan a vawt em em mai a, boruak chu hnawm churh mai bawk si a. Hliampui nei tan phei chuan hrehawm tak hi a ni ringawt mai. An taksa chu a inkhawng hlawk hlawk hi a ni ber a, hlauhna nen an hmalam hun chu engtin nge a ni zel dawn? Zan lamah chuan zan lam chaw zawng chi ramsa an awm dawn tih a lang reng mai a, thisen chhuak nasa bawk si nen a rim chu an hre thuai dawn niin a lang si. Thawm awm apiang chu an hlo a tling zel mai a, mutmu pawh tuah theih a ni lo. An kiang velah chuan eng emaw tlan tlan hi an hre tan ta. Enge a ni ang tih chu an ring thiam mai a, tih theih vak awm hek lo, a rawn hnaih deuh nia hriat chuan an au chiam zel ta ringawt mai. Michael-a te thian dun chu an ngaihtuah awm zual em em mai a, ram sakawlh lo kal ta se Michael-a te chu an insaseng ve thei tawh dawn si lo. Zankhua chuan chutiang chuan an awm dawn ang hle mai a, Michael-a lah chu a na zual zel mai si a, An au ta reng ringawt mai a, a lo mu hlum mai ang tih chu an hlau a, a khat tawkin an au ta chhen mai. A tuk khua lo var chuan Brandon-a chuan a thiante chu eng nge an an tiin a zu check kual vel a. Darkar 18 lai chu ramhnuaiah chuan an awm ta. Engtin nge vawiin hun pawh an hman dawn tih chu ngaihtuah har tak a ni. Chutia an awm ringawt chuan an thi pheuh pheuh ang a, An thi zo mai dawn niin a lang a, chuvangin ṭanpuitu zawnga an vah chhuah mai chu a ngai ni tiin thutlukna an siam ta. Tichuan, ṭhiante hnenah chuan ṭanpuitu zawnga an vah chhuah tur thu chu an hrilh ta a. Michael-a chuan an lo let a ring tawh lo. Min kalsan su tiin a ngen lawm lawm a, mahse an kalsan lo thei si lo. Minute rei vak lo hnuah chuan an tui lo hal ṭan a, an chau ṭan ta der mai. Darkar khat vel an kal hnu chuan chawlh leh phawt a ngai ta. An thil tih chu a fuh lo tawp mai tiin an ngaihtuah ṭan ta a, mahse tih theih dang a awm tawh chuang si lo. Let leh dawn ni se an bo chu ni deuh mai si a, engtin tak awm zel ang maw? An beidawnga hliam nei bawk si, kal zel turin chakna an nei tliam tawh si nen, hmabak chu eng lo tawh khawp mai. Michael-a te thian dun pawh chu an dinhmun a chhe telh telh mai a, Michael-a chu a chuap lehlam chauh a that tawh vangin ni khawhre lova awm mai chu a hlauhawm tawh hle mai. Chhan chhuah a nih vat loh chuan Michael-a chu thi ngei dawn a ni. Nakin deuhah chuan mihring au thawm an hre ta. An han hawi chhuak a, ṭanpuitute hmel an lo lang ta. Heng ṭawmpuitute hian darkar 24 chuang an lo zawng tawh hi lo ni a, a tawp a tawpah chuan an lo hmu ta. Brandon-a te awmna lamah pawh chuan zawngtute thawm an hre ve ta a, ṭawmpuitute hmel an lo lang a, an thla muang ta huai huai mai. An lung a chhe zawk a, an insum zo lo a ni. Tichuan damdawi in lamah te an hruai ta vat hlawm a. Brandon-a leh Brandy te chu reilote hnuah an chhuak leh a, an khaw lamah an haw thei ta a. Tun thleng hian an la innei a, fa duhawm tak tak pahnih an nei tawh nghe nghe a ni. Tin, an thian midang te pawh hi dam tha takin an chhuak leh thei ta a ni. Harsatna karah pawh chhel taka kan awm hian awmzia a awm tak tak lo emaw kan ti mai thei. Mahse, awmzia lo awm khawp mai. Chhel tak chuan awm lo ila, min lo zawntuten min hmuh thleng kha kan dam kim thei kher lovang tiin Brandon-a hian a sawi a ni. Zantin dar kua piangin he channel ah hian video thar a lo chang thin dawn nia.